paku nganu tong trai rual chuan siam tei chuan fak oma ban churon mer ngalin amit tui chu hru zau boka fak oma po chuan duat takin siam tei hnunga chuan alo chul ve hawa an amen rual chuan arang takain thla ngalin siam tei chuan kalau ngak reng che han tile sapin an mutbu le bek nen chuan pon lama anin zui chuak ta hloma motora chuan akal tur ho chulon ngalin an thian tele chung te chuan an thom hno chu an ron hlana anin peifel chuan anin chibai le nakin siam te te thian ho po chuan fak oma chun ron chibai ve naka siam te chuan fak oma ku than chel wang pa chuan tluang deuin le han tile sapin motor chu tlan ta koen liam ma chuan an kut vai lavin an liam hnu chuan an kal dar ve ta sanga siam te te thian ho chu in thlen ma deu kong sir lung chunga chuan an thu khoma siam te in zoom zo lo chu midang anom to lo boka a in su ta hlap mai pui chuan siam te in zoom ram ro kum khuwa in then tur point ni lova kum top lama chuan ron ho ve le mai don alom lung le ne ro chu itor ve ram ngai don ani kong ka lim ron munge in lama chawang u tin tho lo zet chuan anin zui chho le ta chuti line fak oma po chuan a chuan puite chu han biak lum lam tum viau thin ma se a ril ruwa thil dang reng a leng lawani an piat lang vel chu thirin a ngoi le veng thina paku nga chuan lo man thiamin ani po sipai in tlar tura kal tuma alung len zia te kha a hre chuaka fak om i hoi dan kha bial nungai hoi ani chiang mai mi pa lungleng hoi vung mai zong a zialo e mai a tiaron fiam zau chuan fak oma chuan kan motorin so na salu tukian lunglen po so bo vekin ka ria ke niang duang te zongin han lunglen na tur po kan hmu lo hi a khotlang lunglen in leng do ne mokatia ma se kan motor hian a so chuak vek chu ni hi tina lo nui hul haka midang po chuan ron tui hni ve in motor chuan chu dam thata ngai don kher mai kong la thui sia tinan nui ham hloma cholron mang pakhat jok nun dika chuan meizial pok an pet fu thei hlei nem le narkua le bianga kan nor nok mai ni hi tin sunghong ngong chung chuan anan nui haka paku nga chuan hanin zir chuak ula sipai officer ron lut vek teu sipai tran hi nu mania kan pute phei hi chu an lalte maya subidar chin ngat phei hi chu kan en chung nungania mitin mai hian kan otani ber mai hi mo an phei khok tak ngial po an khui ve ngai hleinem kan phei khok ai uluk le tle zok hian kan khui tu pum thak mai thina an thom no te la hi an ki mam nal thei sia kan not hlar reng mai mole lekha an zir ula inon lut ve don nia keini mai po mi chunga kan hoi tak lu mai hi tinan nui huka an ti tui tlang boka rin ai tak chuan an thleng ma dar thum pel reda chuan sai rang thlengin thingpui te nan chol zok nu chuan an chuak le ta tlong phai bo ruak chu lo vot var to mai paku nga chu phok boka an thum le hak thina kokar konga zan thum ngot an thang nu chuan nitlak don suara silchar an thlenga paku nga chuan vai zia hrenhe boka asipai form nen chuan in thuam zain silong pan tur motor chu an zong kual le zunga thim theta chuan TMB tuna truck kan ti ta ki driver chu chulai driver ho choina chuan awa befuwa ani chuan silong lam kal tur an ni thu te chuan arem ti thu te lo hrilin an thom hno nen chuan bor takin an pan phei ta cho te chuan ei ve ngalin anei kham fel chuan motora chuan an lon ta sanga Mizoram lam ai chuan kong po lo thadeu to boka tlem chuan motor chuan ponuam ta deu ani ange an mut bu le bek chu khamrem chuan han dain an muthulo lo phloma tluang taka silong chu thlengin an bungruan hlan thak fel chuan paku nga chuan
zonte in luan nei sai ni thawa ka kalsan mayang cheu har sat na le buai nain to kani chuan kom nain hriat vek kha engmaron soi hre reng suang cheu mangang deuh te khanin lo omange tin zonte chuan nia ibula chuan engma soi hre turom hleinem le lo ti ve zatin pakung chuan motor tlan chu lo phar lein Happy Valley lama chuan aliam ta zonte ten an in luan an va thlen chuan an in luan anu chu lo ri hlutin in lo thleng to ni mo in ngai om to kher mai kan lo soi thin cheu sin tin fak oma chuan thlek zawa mo ka chuan kanu nau pa fak oma ni hi helama in zirzom turin ron chuk vea lo ti vatin an in luan anu chuan thadeu khan in zir tlang don nia in lo thlen tur hrelok ang main cho po kala chum lova lo zuin da felula cho kan chu mange zanin chu kanin lamain ron ei vek don nia lo ti luamin zonte chuan ole kan zuin da felange tin in hnuai lama chuan an in pubor thalak laka in chuan lu chuan an thom hnolum ten phorin an hangala fak oma chuan a kut chuan nuai nakin keichin bual pok angai to lo ka fai vek toin ka ria an ti chuan a thian te ho chuan nuia za hle mai hetiang em a khovo thiom thei pok lo ring hleinem le vuram ni si lawa chuan a vot ber ome tin fak oma chuan a kut chu nuai zui nak renga an mut bu te chuan koi phar ngalin mo ka chuan keipo choi lo mut mai ni ka du ni a vot chi chau nen kan khum la chu te hlom sia han mut dun na chi ni si lo fak om zan khat na reng chu chua tai mut ve phot angai don ani choi pain khum kan dil bel don nia an ti chuan fak om po chuan har sat na kan ei lem lo ve motor hnunga po kan mut tui em khamo lo ti in chung te chuan an hol fai thuaka mo ka chuan kha siam tei khana ngai mel hle mai che kan khonula fel ber mai in chai thu theinia inula mi zek don ani hile tinan nui vara zonte po chuan nia ami tuitling pam kha keipo ka lo murenga nangzong muak tui nei tha izir laia po rilri pe thei meu lawang ti hlom zo kani lo ti ve bokin chutian ti mol lai chuan in chung nu chuan ron awa in man huna lo chho mai ro ai thei to nia ron ti langin mo ka chuan karon chho do ne ti lo changin zonte chuan kanin lu na te chun fel ngot mai pa ber hi si paiania an fa te po hin fel hlom vionia vairam hladeu dewan na thok le khaziran kat nuk maya aron ho khom hi chuan kan rive nak zelania lo ti ve luamin choi tur chuan vot ti tak chungin an khor chhota hlo hloma nu chuani chuan oi o tlai to sia in ril ram to mange khoinge kan siam nga lange o tunlai chu in pasia ma hi zanlama duty-a in lo thleng hlau chu a thoven thlake mani chawa om chu a kho har thlak theilu tuka ti pa chuan choi chu siam sak mola zonte chuan hei fakoma hi mizoram vai khat pelna nia silchar kanon thlena tangkhan cho ei hlei theilawa vairi manama tireng maya mosolarim te hi la hrewe ngai hek lo le aner nui reng mai ni an ti chuan an nui haka dokan kilpa chuan nu chuani chuan keipo ka chuklim ka chuan hreom ka ti thei tak takania karil ruwa tlak le bai ringot mai kha om thina ma se tu na chuan kanom rei ve ta deuh boka ka ti ve thei viau to mai fak oma po kum top lama chuan ei ve suwa to mayang tina lo nui ara chu ti lai chuan siam te te thian ho chu zanlama puan ban chuan lamin siam te na chuan an kal khoma bathara chuan thuin an ti naka pui chuan siam te ti hian kan ti rek rekanga lungleng hian I kuranga kanin rin lo lai takin kam ding nu pui ni dayanga
mi poi be thadu to lawang ti hi a hlau omani tian nui karin saiza mi po chuan chu chia chu lom ka hlau chu kan bial pa te vela kam ding turanom si lo alung leng kho har nem tu zong te min hu chon le ve kang ti chu hlau om takani lo ti ve in siam te chuan oi o nang ni ho la hi mi hin ti du da thei si in bulom hi achang chuan kaning tlat thin min sei savak vak zel mai manilo malung len na kalaya ka thinin tirimania ti pa chuan an nui ara lo mi chuan alo ho do na vai sam khui le bakil min lo hon se thang vai sam khui si na sam han khui chuan shikru te hi tladu boxia ka du tak takania alo ti ve le a siam te chuan oi keizong a shom mai a ti hian kumin chu kan kum tluan don chu ni om sia tuna te hian engen ti veng le mi te hi aron ngai tu venga ma chu hetiang em hian lunglen hi nang ti ka suang tu phak lo udar sia mi lungleng theilu tu kha kalo nui vel thina ka khongai len hun ho mai kan lo mol thei zia kha mi hian min nui ve vakang ti te hi nia ka hlau ni aron ti chuan pui chuan rangzet thian lo changin nui lawang nang te chu ilung leng ti por riat vak hlei nem tina nui ta uara siam te chuan an hnungan chum tai pa hian nang la hi thu taki pai reng lo mai tlangwal phok an soyang mai ininom theilu tuk ka chum hrep mang che an ti chuan an nui ta dara in chung lama lu tangu avot mai sai zau mineti ta ka chuan in chung lama an lu ta nu chuani chuan fakom ilo pur ngam lo mai nge mi khol poi ni lo hi manin anga chet bor turania kan fa te vekin ni hi mirama hi chon lunglen te na mi zau hi chu hanin mu phata tang hian kanin nel mai ni in omrei dewanga iman thiam ve ruak mayang tina ti pa bora chonei kham chuan an eina vel chuan ti fai puin fakoma chuan vota ti thu chu lo soi ve sek boka nu chuani chuan kumin chu vot vak lo zo kani hi kumdanga phei chuan vot thei te mai sin lo ti borin anin ti fel thokat chuan anin lu alama chuan an chuk le ta dia votan tin an motor chuang chu an chaw tlang deuh boka an mun na theu chuan muin an ti bal hloma fakoma chuan naktu lam chu ka pa thian pa min va zon puianiang chu kongchin la engma ka hre si lova khuala hilian maya an kongtela chu mam thain ani hen hun mai chunenga du to ka khuwa chuan te po chak omalom le akal ten an soi ro pui em thin ka oi lo kha nia ma se zan thi ma po ro pui ti chu hriat reng mai in tin maya karena uta khoro pui le nuam tak chu ni don hi han ti balin zon te chuan ro pui te renge dil le tui khu moi lian tak te po mania inom rei dewanga kanan te ku langai treve mayang tielo changin an chaw tlang boka reilo te an ti po azui ralta atu zing an tho chu ni polo chuak sang viau to mai nu chuani chuan in la bazar man don si rawa tuk chuan po helama ki le phot mai ro ati wangin in chung lama choi tur chuan an tho chuak ta sanga fakoma chun hoi kwal vel ruain soi turanga hle mai choi kham lama fakoma pa thian pa pulian zolam hutura kala holama bazar pa mai chu rem chang in an ria choi kham chuan in siam sokin Happy Valley lama fakoma pa thian pa zong tur chuan an chuak ta pulian zola te nan vathen chuan alo lom thiam viau mai anu pui chuan thingpui te lo lum sotin pulian zola in siam zo chuan fakoma lu na tura lo wa biak sak to lama anin zui chuak lea pulian zola chu sipai officer ani boka silonga college thaber polami Saint and mana chuan anho tu pa mel hriat thatak alo nei boka anhupur ai ol sam chuan an vain ziak lut theya fakoma polom hle mai